Mi mi branch chu joint fellowship an nei thin a keini chu joint hnatlang umm chhiahtlang chanmari nen joint hnatlang nuam laih laih khawp mai hui ham e tlai chuan lo lai tuk tawh mai he tlamah pawh a awm leh a lum ngei mai current kha han tih eng deuh hlek teuh tluang te kha lang thei lo. Tluang te hi a phakar ve a lai thuk tawh ber a an bung chat a. A lum hle a ni mai chhemna tur te kan tih awi a lum lutuk lum lutuk aw tui chawi tur heta hi an chhe lo a nia. Tarang hian mahse a thim hlawm hle mai In pumrua leh in ei thleng a inrem lo. Eh hei pi mami pawh a tangkai hle mai. Eh ei lampang a ha ve thei reng reng lo bawk a le. Hei ha va hahthlak ve ban khur laih chu in va hah tawh dawn ve le. Lalte te pawh zan in chu rawn hna tlang ve a ni maw? Eh eh pate hi nula rim dawn an ti maw ka tia khual kaiin. Eee thuk tawh kek kek hle mai hei aw aw hei a hnatlang zat a chhiar a a tawlh thlu a theihnghilh zel aw 16 ka hmu chu eee khur hnihna saw lai saw khur khatna a nia tlai khur hnihna umm tlai khur thumna eh thana te ka duh te te lah hah hle mai hui ha umm eh thuk ta fit riat rim a nam umm khu lamah khuan chhiah tlang chan mari branch te lo awm ve leh. Tlaiah hian kan tlangval te an lo awm a tlangval te tlangval lo te tlangval te tlangval lo te rin phei. E thei an hah tawh hle jersey number 5 E tlahmi chhiah tlang chuan mahni branch te kan tih kha an hah khawp mai an ni pawh heiha an bei ngawrh khawp mai. E aw kan nei tep tawh saw tlampang saw saw khua hetah hetah hetah. Warning an rawn pe ruai ruai tawh mai aw awle awle. Thim ta hmak mai a thim hle mai hei. Khu lai khu off lo an awm khu off lo off lo khat off lo hnih off lo thum li e off lo an awm thu awih lo.